Dar ruk leh chanve tih kha a nia tumah in la tlai lo nia hei ruk leh chanve pawh a lo ri lo a dan bawh chhia in hei dar ruk leh chanve riak hmain an an thawk malh malh tawh a ni hei an ni pathum hi aw umm tumah in la tlai lo nia lo kal khawm rawh u hei ruk leh chanve riak hma a hun hma a rawn thleng an nih hi. Hei maw a khu khan e a va han tui dawn ve le hu ti ti khan a khu tlem a kian sang khan lang chiang umm umm an rinawm em mai hei aw puel ya puel sia hoin puel ke te umm paluai a. Umm chawi mawi te eh puawi te te tui dawn a ni hei umm hetah puma te te sak te a te bel te a umm a mihring lam tih lan ai chuan a sa lam hi ti lang ta mila ih aw ka paluai han chhem kiang teh a khu kha aw aw a ka paluai kha han chhem se tui hmel deuh aw han chhem kiang ula maw umm aw aw aw. A va han tui dawn em umm tui dawn lutuk umm aw tukin zingah zing hmel hmanin umm inah kan rawn deliver zar zar dawn cheu ni hei rawn tlan kual tur kan ta tam a nia tunah dar sarih a nia dar sarih leh chuan ve chuan a rawn tlan chhuak thei dawn a a umm. Ka kohhran ho ten tukin chu chawhmeh inang vawmi sabai hmeh theuh ang aw.